tun tuma hian thalak edit dan Photoshop CC atanga olsam te a edit dan kanan chei dawn ani Photoshop ka kan honganga ti chuan thalak kha kan potlu tanga heta achunga filter atang hian raw filter shift control a emoka kan hmetanga ti chuan he lampanga hian exposure te du le kan penga contrast si color hi ti tak ve deuh thina highlight ki hnung lampang background ki kan hmu anga shadow hi du le chete kan apanga ti chuan white le black hi chu kan du dan da kha ni mai khi milema kan hmu ang khian ti chuan clarity hi tlem kan pai anga hi vibrancy color kha ni a ti chuan luminance hi tlem pele taile tam vak lo ti chuan helai hian luminance a hian color hrang hrang oma orange hi mihring color ani a mihring vun rawng nge deuh bik a khi hmu ang khian ti chuan mawi tawk tur kan tiang khan kan pele mai anga dang hi chu khuih lutuk lo taila ti chuan lens correction ah hian vignette hei hi tlem kan khuih lenga chuan ti khan du le watermark kan da anga du le kan da lo nga tiang vel chu olsam te a ho te a edit dan kha ni mai ome kan save anga before and after khazong khan di